Pathian thu thiang hi milongai thla ang o chanchin tha marka bungso matangin ropui taka Jerusalem lu thu tin Jerusalem khuwa an thlendo na olive tlanga Bethphage le Bethany khokiang an thlenin azirtir te zinga mi pahni atira an hena in hmazon khuwa son vakalta ula tin in lu tirin sabeng tung no thun tu mala chuan ngai lo na in va humayang chu phel ula han kai ro u tin tu po in kha inga nge in ti an ti che u chuan lalpa ina du ani heta aron da tir le thua yange ti ang che u ati a tin an kalta a ko thlera kung khar pon lama sabeng tung no thlunan va hmu a tin chu an phelta a tin chu ta ding tu te emo chuan an hena sabeng tung no kha inga nge in phel an ti a tin an ni chuan iswa soi ang tak khan an hena an soya ti chuan an kalan phalta a tin sabeng tung no chu iswa hena an ron kaya achunga chuan an puan te an pha a ti chuan achunga achuang ta a tin mi tam takin kalkonga chuan an puan an pha a midangin lovami cholsa tin an pha boka tin ahmalama kaltele ahnunglama ron zui tu te chuan hosana lalpa minga local chu fakin omro se ramlo thleng tur kanpa davidaram chu choi moin omro se chungnung bera khian hosana ti in an awa tin Jerusalem khuwa a pathian biakina chuan avaluta tin engkim a envel zo chuan tlai lam alo ni ta a chhuaka somle pahni te nen Bethania an kalta a theipui hau hlum tin atuka chuan Bethany atanga a chhuah hnu in a rila lo tram ta a tin theipui kung hna nei hlataka a han hmu a ara ka hmuda lomo ti in avakala tin avathlen chuan hna chau lo chu engma a hmulawa theipui ra hun ani lo renga ti chuan iswan thing chu abia a tuna china kumkhua in ilaka tuman ra ei to su se ati a azertir te chuan chu an hria a iswan temple atlo tin Jerusalem khuwa chu an thlenga pathian biakina chuan avaluta biakina englo zuar tu te le leitu te chu a hnu chuak ta a tangka thleng tu ho do kan te le thu ro zuar ho thut pha te po chu anam thluk sak boka tin pathian biakina chuan tu ma in bungro an ken tlang a phal ta lo boka tin an hna chuan ka in chu hnam tin tan tong trai na in an ti ang ti ziak ani lovem ni nangni ero chuan som hmang te pu ka in siam jok hi ti in azertir ta a tin pui thiam lal te le khaziak tu te chuan chu an hria a ama an hlawa wangin ati boral na tur zia an zonga mi pui zong chuan azertir na chumak an ti hle si a tin tlailama pianga khopuya ta chu akal chhuak thina theipui kung arota tin zinga an kalpa in theipui kung chu azung thlenga thi zo vekin an huta a ti chuan veteran lo hre chhuak le a hna chuan rabi ente theipui kung an sia ilo kha athi zota ati a tin iswan an hna pathian ring ro u ti takme vin ka hrila che u tu po hetlang hna hian lo in son la tuifin ria ta lo in pairo ti a aril ru aring hlel lova asoi chu alo thleng nge yang ti ringa piang in an soi anga piang chu an hmu ang chu wangin ka ti a che u engkim in tong tra ya in dila piang chu hmuto a in ngai ula ti chuan in hmu ang tin tong tra ya in din huna piang in tu chunga po thupui engemaw in nei chuan ngai dam ro u in pa wana mi po in bo chhiat na te chu anga idam theina tur che u in ati a achanga iswa thu nei na chungchang tin Jerusalem khuwa chu an thleng le a tin pathian biak in alen lain pui thiam lal hote le khaziak tu hote upo ho te chu a hna an lo kala a hna chuan tu thu in nge heng thil hi ti turin tu in nge thu pe che an ti a tin iswan an hna keipo in thukam khat ka zot ve ang che u mi chang ula ti chuan tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hrilang che u Johana baptisma khawana mi thu nge mishing thu mi chang ro u ati a tin anin ngai to a van na mi thu kan ti chuan inga nge athu in oi lo le min ti si anga mishing thu kan ti emu chu ni ang an ti a nima sela mi pui chu an hlawa mi zong in Johana chu zol nei tak
taka an ruat hlom si a tichuan isua an changa kan hrelo an ti a tin isuan an hena keipo in tu thu in nge heng thil hi ka ti ka hril bik lawang cheu ati a bung som pahnih na grep huan thlo tu te khin thu tin te khin thu in an hena asoita a tu inemo grep huan a siama palin na hung vela grep sor na tur khura laya insang sa a lo en kol tu te hena thlo turin a pe a ramdanga akal ta a tin alo hun chuan huana ra chu achan ai lo en kol tu te hena ta la turin lo en kol tu te hena chuan boi pakhat a tira tin chumi chu an lo mana an vela udruakin an kaltir le ta a tin boi dang an hena atir le a chu po chulungin an denga alua an lo tipema za thlak takin an lo soisa a tin boi dang atir le peka chumi chu an lo ti hluma boi dang tam tak po then khatan vela then khatan lo ti hluma tin pakhat fapadu takala neya ka fapa hi chu an zaang ti inani chu an hnung bera an hena atira nima sela chung ho en kol tu te chuan he mi hi ro lo tu turani I thatang ukhai ti chuan a ro lo tur hi kan ta ani mayang an ti a ti chuan ani chu an lo mana an ti hluma grep huana ta chu an the chuak ta a chu ti chuan huan nei tu pa chuan engtin nge aron ti ang lo en kol tu te chu aron ti bora langa huan chu midang te ape ang he pathian le kha thu hi in chiar lom ni in satu te lung du lo kha chu ngei chu akila lungtang kai ber lo ni ta chu chulal pa ti ani a kan mit mu a amakani ti hi ati a tin ama chu manan tum ta a nima sela mi pui chu an hlawa chu te khin thu chu an ma ni demina soi ti an resi a ti chuan ama chu an kalsana an kalbo ta a chia pek thu tin athu soyam man turin farisai tele heroda polami tu te emo anhena an tira ti chuan anni chu an lo thlen chuan anhena zirtir tu midik takini a poisak chuan tu ma inei lo ti kan hria tu ma thleibik lovin ti tak zatin pathian kong thu I zirtir thin ani kaisara hne na chhia chawi hi athiang nge thiang lo kan peng nge pelawang an ti a ani ero chuan an vervek zia chu hria in an hne na inga nge mi fia duli mi hanlak ula kalo enange ati a tin an ron la a tin ani chuan an hne na hei hi tu lemle tu hming nge ni ati a tin an ni chuan kaisara an ti a tin isuan an hne na kaisara thil te chu kaisara hne na pe ula pathian thil te chu pathian hne na pe te chu ati a ti chuan makan tina sem ema mithi thole thu tin sadukai ho thole na a omlo ti te chu a hne na an lo kala a hne na zirtir tu mosian tu po a unau pa in fa nei lovin anu pui thi sansela a unau pa chuan anu pui chu a ro chungin a unau pa tan chi a thla sak tur ani ti in min zia sakani ole salsari an oma a upa berin nu pui aneya chi thla lovin a thi a ti chuan a pahni na chuan a ro chunga chi thla lovin a thile boka a pathum na chuan chu tiang bokin ti chuan salsari te chu chi reng reng thla lovin an thi zela anu hnung bera meichhia po chu athita a thole huna chuan atu bera nu pui nge ni ang an pasari chuan nu puya an nei theu si a ti in an zota I suan an hena hemi awang hian an nilom ni in ngai swal thin pathian le khathu le pathian thil ti theina in hriat lo awangin mithi zinga ta an thole in nu pui pasal ani nei don to lova wana van ter ko te ang ani don to so kani tin mithi te kai thoa anom tur thu chu mosia le khabu a hnim buk thuwa khan pathianin kei abrahama pathian isaka pathian zakopa pathian kani tia abyak zia kha in chia lovem ni ani chu mithi pathian ani lova minung pathian ani zok in ngai swalna sa hle ani ati a thupek ro pui ber tin lekhaziak tu te zinga mi pakhata lokala anin hnial chu alo ngai thla a isuan an ni ho chu thatakin a chang te a hria a hne thupek zong zonga enghinge ro pui ber ti in zota isuan aro pui ber chu hei hi ani Israel ho te u ngai te u lalpa kan pathian chu lalpa pakhat chawani a lalpa I pathian chu I thinlung zong zongin I tharau zong zongin I rilru zong zongin
i chakna zong zong ini hmangai tur ani ti hi adot tu chu hei hi ani nangma in hmangai angin i vengte po i hmangai tur ani ti hi heng aya thupek ro pui jok reng reng hi a omlo ti in a changa tin lekha ziak tu chuan a hne na ani take zirtir tu ama chu pakhat chaw ani a ama lo chu tu ma dang anom lova ama chu thinlung zong zonga hriat na zong zonga chakna zong zonga hmangaya mani in hmangai anga vengte hmangai hi pum hal thil pek le in thoina zong zong aina thazok em ti hi isoi dik zet mai ati a tin fing takin a chang ti iswan na hriatin a hne na chuan pathian ram i hlat love ati a chumi china chuan tu man thu reng reng an zot ngam talova mesia chungchang an zot fia tin iswan pathian biakina chuan a zirtir lain an mani a bia a Krista chu Davida fapa ani ti le khaziak tu ten engtizia a soi thin nge an ni Davida nge in tharau thiang hlimin lalpa chuan kalalpa hne na i hmel ma te i ki nga chanaka siam ma lo zong ka ding lama thuro ati a Davida nge chuan ani chu lalpa ati si a khoya nge a fapa ani ang ati a le khaziak tu te laka fim khur tur tin vantlang ho chuan lom takin a thu an ngai thla a tin azirtir na chuan le khaziak tu te laka fim khur ro u anni chuan korfual ha alen an du thina dor hmuna chi bai buk te inkhom na ina thut pha thaber te roi thena a hmun thaber te an ngia thina meithai suman eya tlangbum nan rei takan tong trai thin chung ho chuan thiam loan changna sale zualang ati a meithai re thei tholom tin tholom bom zona chuan a thua tholom bom mi pui ho tangka thlak zia chu a ena mi hausa tam takin tam tak takan thlaka tin meithai re thei te alo kala dar tangka dere pahni a thlaka chu poisa pakhat hu ani tin an iswa chuan a zirtir te chu akova an hne na ti tak me vin ka hrila cheu tholom bom a thlak tu zong zong ai hian he meithai re thei te hian a thlak tam jok heng zong zong hian an nei liam mi an thlak ani ani ero hi chuan a du lai tak a nei chhun tak a in tun nun na tur zong zong chu a thlak vek ani ati a bungsom pathum na temple chiat tur thu soilok na tin pathian biak in ata chu akal chhuwa lai na zirtir te zinga mi pakhatin na hne na zirtir tu ente alung le a in te hi aro pui te ania ati a tin iswan hne na heng in ro pui tak hi I hmu mo ti chim lova lung in tiang reng reng heta a om lovang ati a har sat na le ti du da na tin olive tlang pathian biak in zona a thut lain peterate zakopate zohanate andria te chuan hne na chung chu engtika nge alo omang chung zong zong chu a thlendon huna chin chiana engi omang min hril ro ti in an zot ru a tin iswan an hne na tuman an ti der lo nan chu fim khur ro u mitam tak Krista chukani ti in keima ming chalin an lo kalanga mitam tak an ti derang tin indo thu le indo thu thang te in hriat hunin mang ang su ang cheu chung chu alo thleng tur reng ani nima sela top na chu ala ni ri lawang namsang le namsang an in dowanga ramsang le ramsang an in dowanga mun sang sanga lerte a hinganga tramte atla ang chung chu naw ve tan tirna ani nima sela fim khur ro u rorel tu te an man tir don cheu a inkhom na ina te an vo ang cheu a keima awangin ho tu te le lalte ma a an ma ni hriat tina turin in lading bokang tin chanchin tha hi nam zong zong hne na hril masak tur ani tin an hruai cheu a an man tir huna cheu chuan enge ka soyang ti in ngai to lok su a hun taka chuan a hriat tir cheu a piang chu ngei chu soi jok ro u a soi tu chu nang ni in don si lova tharau thiang hi mani zokang tin ti hlum turin u nau pa le u nau pa anin man tiranga pa po in afa aman tir bokang fa te po in an nu le an pa te an dowanga an ti hlum tir bokang keima hminga wangin mi zong zong huatin ni ang nima sela atop thenga tuar pe piang chu mi ngei chu chandamin a omang rap thlak el tiang nima sela ti tiau tu ten om chu adin lo na tura ding in hmu huna a chiar piang ina om zia ro se
chu mi huna chuan zudai rama omte chu tlanga te tlan bo ro se tin in chunga om chu chuk su se a ina englo chu turin lu thek su se tin lova om chu apuan chu turin kir le su se chung ni chuan rai te le nau no pom te chung chu apikang tin chung chu thlasika alo thlen lo nan tong trai ro u chung ni chu hrom na ni ani don si a chu tianga na sa reng reng chu pathian siam leilung pian tira ta tun thlengin ala om ngai lova engtika ma om le to hek lovang tin lalpan chung ni te chu ti toy su sela mihring reng reng damin an chhuak lovang nima sela mithlan arwa tate awang chuan ni te chu ati toy ani tin chuti huna chuan tu po in hne na ente u krista chu heta hi a om emo ente u sota so emo anti chuan oi su ang che u krista derte le zol nei derte an lo chhuak don sia chung chuan chin che na le thil mak te anti ang thei ang sela than te me upo anti der thei nan nang ni ero chu film khur ro u ngai te u engkim ka hril lok to che u hi mishing fa palo kal tur thu nima sela chung ni a chung hre om huna chung hre om hnuwa chuan ni ti thimina omanga thla a eng to lovanga wana tangin arsi te alo tla anga wana thil ti theina omte chuti hni na ni ang chuti huna chuan mishing fa pa hi thil ti theina na sa tak le ro puina na sa tak nen chhum zinga local an hmu ang chumi huna chuan van tir ko te chu atir chhuakanga a thlan te chu kol killi ata lei to patanga van top thlengin a lor khomang thei puiku nga tanga zirtur ti chuan thei puiku nga hian a te khin thu zir ro u atanga lo nova a hna alo chor chuan ni puya thodon ti in hrithin chutiang bokin nang ni po in chung chu alo thleng in hmu hun chuan ama chu alo hnai to a kongka bul nge ya om ti hria ang che u ti tak me vin ka hrila che u chung zong zong chu a thlen ma lo zong tun lai chuan te hi an ral lawang leile van a ralanga ka thu ero chu a ral lawang a hun le dar tu ma hriat lo nima sela chu mini le adar thu chu pa chau lo chuan tu man wana van tel ko te po in fapa po in an hrelo film khur ula in ring ranga omin tong trai ro u a hun chu in hre si lova mi a in kalsana a boy te chu thu nei tira an hna tho tur pe thewa kong khar veng tu po in rin tur thu pe zeta ram hlata ka zin ta dai ang ani chuti chuan in ring rangin om ro u in nei tu pa lo ho hun tur chu tlai lama nge zana nge ar khuana nge zinga nge ani don in hre si lo chuti lo chuan alo ho phutin mu hilin aron hu lo da ang che u tin in hne na ka soi himi zong zong hne na soi ka ni in ring rangin om ro u atita a ti hian marka bungsom pakhata tanga bungsom pathum kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lalpan mal min som sak thau ro se amen